ka chanila kalau lom le vek chu tun tuma movie kan en hole tur chu tumina anti chua NeZha tu ania atop thleng milo thlir sak le vek donia movie hi athar ani wangin HD download tur la om lo ani ti khamilo shia sak donia ka channel member join tu tan description a link kada reng boke khongai milo join sak ve vek donia NeZha 1 top lama khan NeZha ale obinga te chuan mipui tam tak ven him antum na lama an taksa chu heavenly lightning in a deng chhevek ani kha an spirit soul che chu chan manin an taksa tel lo chuan an tharau chu reilo te hnuah ti boral ani don ani ma se ta yi zenren chuan lota sorong pasari thil ti theina mang chuan an tan taksa thar siam sak chu atum ta an khomi pui ama musit le ho tu te chuan NeZha chu an ma ni chan him tuwa pomin atan taksa thar siam na konga chuan ta yi chu an pui ve bok ta yi chuan taksa mak sak deuh mai chu a siam sak ta yi thil siam awang chuan NeZha chu alung oi lo hle NeZha chuan a taksa thar tur chu adu ang thlapin siam atum ve a ma se he thil hi NeZha ku chuak ro pui tak mai chuan ni chuti lai tak chuan sipai pakhat churang kalin an khopona chuan sengung bau chu a om mek thule an khua bai tumin ain buat sai mek thu chu aron shia tir tamai an khua chentang pa shwai tule apa ni bok li jinga chuan sengung bau chu ama chawron kal emoti in a hlo om em chu aring lova ma se sengung bau chu ama chawin aron kal lo na samai tuin wai demon sipai tam tak mai chu aron shwai cheu mai hi alo ni a chu vele li jinga chuan an khua chu hlo oma om ti chu shia in sengung bau le demon te beile tur chuan sipai tam tak mai chu atir chuak ngal vat chuti lain sengung baw chuan magic sil lian tak mai chu awa mu NeZha omna hmun ani chu ringin chulai hmun chu awa pan ngal 7 color lota chulak tumin apan nai ma se vanai thlak takin taiya magic sil chu apal tlang zo talawa ti chia tubin abai ta chiam mai sengung bawa bai dong lutuk chuan anin hum him na magic sil te che turin dragon lal pathum te chu akau chuak taringota chu vele obinga chuan anin ven himnan athil ti thein chu mang ngalin vurbang lian tak mai chu asiam man sham isi dragon king ogunga chuan afapa chu alaula dam reng ti chu muin chulai mun chu aron thleng ve ngal afapa ni khoselavatlu chaw tak mai chu pomin thil omzia chu azot obinga chuan athu a oilowa wangle athil tuma a hlo chama wang chun apa chungai damadil ogunga chuan in thiam lo takin ama aya ngai poimo dang anei lo thu chu ashil obinga chu a power a hmana wang khan atak sa thar chuan zolovin lunga aron changtan ta a adam rei don lo ti chu shia in apa hnena chuan chentang pas an baina chu ti top turin angen ogunga chuan angen na chu ati hlotlin tur thuwa in tiamin afapa chu a ko ngoi reilo te hnu obinga thlarau chu atak sa atang chuan aron chuak ma se NeZha chuan adai raidon lo ti chu shein tai a hnena chuan obinga thlarau chu chandan kong dap turin angen ani tai chuan obinga dam kho chu thei dan kong om chhun chu NeZha taksa chuan a thlarau chu alu ve mai angai thua soi chu vele obinga sol chu NeZha taksa chuan alu ta ngala ma se a thlarau dam hun chung chu hun engamo chena tan chau ani wangin tai chuan obinga tan taksa thar asiam thainan lota song pasari chu siam thale turin van pathian hne na tangin holy water dil chu arota ma se sengong bawa chuan alorem tilo na samai a chan chu ama le dragon tribe te chu lau oma a om tir thei wangani ruam mana dang anei thu chu soin pathian te in elna bo seya chuan NeZha chu tel turin atia chuta anloman pakhat chu holy water ani thu a soitel bok ma se tes an chan huna chuan NeZha taksa chu obinga chuna thunun angai dona ti chuan ataksa a demon pila om ti chu pathian te chon an hre thei don lawani NeZha atan chuan re sang takni ma se lijinga chuan sengong baw ro mana chu apom saka ma se phut let na in dragon tribe te chuan an khua chentang pa chu an bei to lo angai donani in rem siam na an nei zo hnu in NeZha le tai te chu god ascension test an nei na mun tur kulun tlang lampan chuan an thlok chuak ta ngala an jingkonga chuan tai chuan obinga chu NeZha taksa thunun dan te chu azir tir ma se ngai tu an shan ve ve an nei wangin
obinga chuan NeZha a taksa chu adu ang thalin a thunun thei tlat lava chu wangin thei chuan obingan NeZha a taksa a thunun thei nan chuan muthil na dam doi chu a peta ringota hun rei lo te nuwa an pahnih chuan god ascension test an nei na hmun tur kulun tlang chu an thleng ta putar te takte master uliang chuan chibai lo buk ma serin lo takin adam doi ei na tho khare in NeZha chu aron har chuak tlat mai le master uliang chuan anung changron danglam thut mai chu makati hle ma se vanai thlak takin thei do soi thiam na azara chuan man chuak lo ram chuti lain li jinga chuan asipai tam takin hliama tak mai an tora wangin damdoi an zon theinan kong hun sak turin sengong baw chu angena ma se angen na chu lo rem ti lo na samain sengong baw chon alo hnul Nghal ani reilo te hnuwa sengong baw asipai te chuan naupang pakhat an man chu an ron ruai en thatu ani chuan ringa ma se chu naupang chu tu dang lavin sengong baw naw alo ni reng mai le hun rei tak chung au sengong baw chu alo zong to a chan chu mishing anga insiam a thiam thar chu mu tir ve adu wangani au sengong baw nina chuan tun ma training apek tur thua a thutiam chu hlen turina phut ma se sengong baw chuan a boy ri ema wangin anaw chu an khua hole phot turina tia a man hun chu lo ngak sham turina shil lung oi lo vio ma se a u thu soi zom mai lo chu tu thlan tur dang anei lava ma se akal ma chuan sengong baw le di mon te chuan eng thil nge an ti chu azot tamai sengong baw chuan han chan mai dan tur chu a shilava thudik tak a shilani chuan misual tak anga angai don boxia rinlo takin li jinga chuan an khwa chu di mon ten an ron bai awangin a u sengong baw chu an khwa tran pui tura ron kal ani thu chu a shil taringota li jingan sengong baw chu tran pui adu wangni lavin anaw zok chon kong dik lawa zo chu a hlau em wangani li jingan apuya wangin sengong baw chu lom hlein damdoi zong tura angen na chu apom sak obinga chu test ma saber ma chon tur chon alawin bo sai mek ma se NeZha phur tuk chuan aron luat lan ta dai mai a ma chon tur chu beaver monster ania ma se chu chun an ei lai tak hi alo nia an ei tur ta chu a ei zo sak ta vek mai beaver pakhat shil haila tuk chu a aw thot chu vele an ho tu pa chu aron pen chuak Nghal NeZha chuan damdoi mum khatlek chu a mom zeu a taksa chu obinga chuan thununin an boss ma chuan a chak zia te chu a so vela an boss lalo tuk chuan a thui hroi pakhat chu obinga ma chon tur chun a tir chuak van doi thlak takin damdoi na tho chu ron re in NeZha chu aron har chuak tlat mai le damdoi chu eile atum lai tak chuan beaver ho tu pa chon ron bei thutin an chu chhumna bela chuan damdoi chu atlalu ta dai mai tes ma saber hlo cham chu adu lava damdoi chu ei tumin thei top chu ma se an ron bei boy zel sia atopa bel chunga cho zong chop chuan damdoi chu ei thei shamin beaver ho chu a soi sa shep tes ma saber apal tang ni ti puan an hi nu chuan NeZha le thei te chu master ulinga chuan pathian te muturin an mai cham omna mun tlang sang taka chuan dimon te an peile dan tur chung chang chu soi ho turin a hroi ta a ruam man na thatak an siam zo nuin an zinga pakhat chuan indona an ma chon lai takin dragon tribe te chuan an phasana hlo awangin phim khur hle turina vaulok ma se pathian te chuan an thil ti the te chu a chak zo ko de ani ti an hriat awangin thil lian tham taka an ngai lawa indona chung chang an rel zo nu hun tlem te la oma chuan master uliang chuan NeZha chu pathian pahnih te biak na hun rem chang chu apeta a ma se NeZha chuan soi tur engma a hriat lo awangin obinga chu a ai o turina ngen ta ani a taksa a thunu le nu chuan NeZha chuan obinga chu a tap ti a hre chuak ta obinga chuan ama ngai sak tu le mangai em tu anei tewa wangin anun chu a o thin zia a hril chuan NeZha chu har chuak zokin demon anga apian na wangin he khovela hian ama ngai sak tu le mangai tu an omlo anga alo ngai fo thina ma se thin lung taka mangai tu ten an hual velani ti a mu thiam hnu chuan ain chir le hnu a thil ti sol da she in ain mu chu hnu chuan ama insan lava akianga omreng thin da chu veng him tlat turin thuthluk na asiam ta ani
ni reilo te nuwa tes voi ni na chu an tran le ta tes masazok ang lo takin tun tuma chuan akhing puipa chuan naupang talented takani ti a hmu chuan phur takina lo lom ma se an hlim hun chung chu arai lo hle a chan chu akhing puipa chuan demon mel aput thu a soiwang ania a thian pa NeZha chu a hmu sit ema wangin obinga thin rim lo tuk chuan a taksa chu thununin anin bai tran ta ngala obingan akhing puipa a hnih lo zia chu thei chuan lo hmuin a lo hlau thong hle naupang mai laka tlom zok ni chu du lovin a special move chu a hmang ta ngala obinga chu rek betin tlom turena hril ma se obinga chuan a kut chu ati khal sakta vek mai chu vel avance pai te churon thlengin azir lai demon naupang zong tenen chuan an man ta ngala chuti lai tak chuan ram ngo tang chuan sengong baw naw churon tlan chuak thutin sipai ho chu aron pai ta chiam mai alandan chuan obinga khing pui chu apa ania zio bawa chuan apa hliam chu hmuin obinga chu abai ta ngala chu fele lutonga chuan demon naupang chu zo fel tumin a heavenly bo mang chun akap ngal ma se apa chu alawin to man ram lutonga chuan a full power mang chun abai chhun zom le ngal apa chun afapa chu a u sengong baw bula tlan chetura ti in lutonga chu alo chel khotlai shama a u bula a thlen nu chuan thil thlen dan zong chu a hril ngal NeZha thiam lo vekani ti a hriat chuan sengong bawa thin rem tuk chu a puak ke lo chau chuti lain sipai pakhat chu NeZha mutur chuan ron kalin an khuwa chen tang pa chu ti chiat vekani thu aron hril tamai chu vele NeZha chu rang thei ang prin an khuwa chun a let ngal vat muntin mai chu lo kang chevekin master uliang chuan dragon tribe ho thil ti ani ti chu a hre thiam ngalani anu helmet le lo le reng mai chu a charta a anu le pa thata an khwa ti chefek tu de chu azualo tur thu soin dragon tribe ho omna mun chu thin rem takin apan ta ngala ma se chulai mun chu awa thlen chuan gate veng tu nu chuan dragon tribe ho omna huna chun lu alo phal saklawa NeZha chu ti thin rem le zualin an pani chon anin pai tran ta ngala gate veng tu nu a hne nu chuan master uliang chuan NeZha chu naupang talented takle powerful tak mai ani ti chu a hreta a thil dil holy water chu pe in NeZha chu dragon tribe ho an bai na konga pui turin angen ani NeZha chuan a pui tur thu chon alo chang let ma se chumi ma chuan holy water chu thei hnena chon hlanin obinga tak sa thar tur siam wat turina tia chuti lai chuan master uliang ale asipai te chuan chentang pas ti chetu dragon tribe te shem tur chon aloin boss sai mek master uliang chuan belian tak mai churon kengin a chhunga chuan ogong ale dragon dang te chu tan tira tumane dragon lal ogong chu aron chuak chentang pas ti chiat vekani ti po chu alo la hriat lo awangin a hril hai hle a thupek ni mi lovin sengong bawle a hnung zui tu dragon lal pathum te thil ti vekani ti chu a hre thiam ngalani an tribe ti bawralani tur chu ogunga chuan du lovin asipai te hnina chuan beilek turin thu apeta ngala master ulianga veng tu te lutonga le hi tongi te chuan ogunga chu an bai rona ogunga chuan a thil ti theina zong mangma se anin danna sky cover wing chu apal tlang thei tlat lo mai anin rin lo lai tak chuan master uliangan doi thu a cham mol lai chu ti top tumin alam pan chona thlok phei ma se rin lo takin NeZha chona ron bei thut an pani chon na sa takin anin bai tran tak ngala atopa NeZha chuan ogung chu hnein belian tak chhunga chuan apai luta daya dragon lal a hne the wangin master uliang chu lom hlein khovela demon zong tenwai chimit vek turin NeZha chu atha chang dol tua arwat ta ngala NeZha chuan fakna oka dong loi ma se anun chu a hlim thei chuang lawa a chan chu anu le pa mai baka ama ngai sak tu te chu hmu tur an om to lo wangani nun bai dong le lungai taka a om lai tak chuan
anu le pa te chu an ron lang hlol mai thil thlen dan dik tak pawng chhuak tura ron kal chu an nia an khuwa ti chetu te chu sengong baw le ogung de ni lavin master ulianga le dragon lal pathum te thil ti vekani ti chu a soi chuak ta dragon tribe te chu kumsang tam tak chung shem an nia an tan tirna atanga an zalen theinan south north le west dragon lal pathum te chu master ulianga lama chun an lo tang dai mai hi alo nia master uliang chuan NeZha le obinga te taksa a spirit pa le demon pil om te chu la chuaka pathian thil ti thei tak maya in siam tumin ruam manna anei hi alo ni sengong baw chuan phatsan tu te chu an ne effect thei don lo ti shema se kan tan chia thei nan mel ma te chu ama chin ama chhon ta ani ati chuan NeZha chu a hril hai hle thudik tak a hriat nu chuan obinga chunga idam dilin apa chan chu an konga apui tur thu a hril NeZha le obinga te chu an che chuak ngal ma se master ulianga veng tu te chu an pal tang thei tlat lava reilo te hnual lu tonga chuan dragon lal pathum te chu kau chuakin NeZha le obinga te chu an pe ron ngal dragon lal pathum te chu chak viau ma se an du ang thalin an sop thei bik lava mai khukara chuan an ma ni ang tak mai chon in siam dang lamin an ma ni le an ma ni chu anin bai tira an khing pui de an hne nu chuan ulianga chu an bai chhun som le ngal ma se ulianga chu a powerful em awangin khoi po an khoi fu man lava an ko chunga crystal needle chu activating NeZha le obinga te chu che thei lavina siam anu le pa mai baga ta ye zen reng chu mantel ve bokin belian tak chunga chuan an chung kwa le obinga te chu ada lut ngal an ko chunga spirit pa le demon pil te chu rang thei ang bera lak chua atumani obinga chuan apa hnena chuan thil omje chu soin master ulianga ruam man na vek ani thu chu a hril fia chu vele ogunga chuan asipai te hnena chuan NeZha le obinga te an him thei nan an energy chu rei thei ang ber ti chuak turin thu apeta ngala achan chu master ulianga hne thei tu om chhun an ni ti chu a hriat chen em wangani master ulianga chuan an thil tum chu lo shein NeZha chu in rem siam pui atum ta anu le pa te chu ladam zel tura adu ani chuan anun na ahlan angai thu chu a hril tamai le NeZha chuan damdoi chu e tum lai tak chuan anu chuan a lo dang nu le pa tu ma in an fa te thilai mu masak an du lo thu chu a soi a thu soi a hriat chuan NeZha chu lung che takin a trap zoi zoi anu chuan a taksa thil zum ompo chungai poimo lavin afpa a mangai em naw sen ani lai atanga duat taka a choilen chu mangai takina kwa ngoi ngoi zoi muangin anu chu a thamral ta anu thi na chuan NeZha chu thong hle in a thin rem chu ati so sang hle crystal ne dilatanga atal chu nu chuan obinga taksa mi po chu amai al mang chun a halral sak ngal NeZha le obinga te chu demon zong zong de ten chuan tang hawin belian tak chunga tang chon an chuk thei ta chu vele wal se pai sang tam tak te nen chuan anin bai chhun zom ngal Sual tak ulianga le asipai te chuan an pahnih chon an hual pe thei ta ma se NeZha le obinga te chu in zom khomin master ulianga chu che man lek lavin an soi sa shep Sual pa ulianga chuan an he thei don lo ti chu hria in an hnung zui tu te nen chuan chak thei ang perin an tlan cheta dai mai in dona azo nu chuan obinga chuan NeZha ni na dik tak chu mi tam takin an hriat to awangin an tribe dragon tribe chu zom ve mai turna som ma se NeZha chu lo narin in thup reng renga anun man reng ai chuan nun zalen tak neya huaisen taka harsan a sang sang ma chon adu zok thu chuan a lo chang le ta ne obinga chuan a thuthluk chu za sakin apa nen chuan tui chunga chuan an zuang lut ta ngala ogunga chuan afapa hlim lo mel a mu chuan NeZha anga nun zalen tak neya harsan a sang sang ma chon ve chu a chak ti hrethiam ngalin afapa hnena chuan hlimle nuam taka anun mang tur le adu na mun muna kal a phal thu chu a hril ta obinga lom lu tuk chuan apa chu a kuwa ngal obinga chu NeZha mu tur chuan let le in harsan a sang sang ma chon tur chuan ain pai thu chu hrilin ta hian a to pani
next a movie mu nom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te mila subscribe tek don nia next video kanin mule effect don nia